Thupuan bung som pakhat thu hretu pahnih tin luang tiang ang hi mi pe a tichuan tuinemaw thola pathian biakin mai cham nen a chhunga betu te nen te ro biakin pon lama hung chung kotlai ro chu te tel su chu zentel te hnen a pek ani to sia anni chuan khawthiang hlim chu thlasom li le thlahnih an rap petang tin ka thu hretu pahnih te hnenah chuan thu ka pe anga tichuan sai puan sinin ni sang khat le zahnih le somruk chung zong thu an hrilang ati a chung chu olive thing pahnih le khawn var dahna pahnih khawvel lal hma a ding te chu an ni tin anni chu tu pawhin tih nat an tum chuan an ka atangin mei a lo chhuaka an hmel ma te chu a kang ral thin tin tu pawhin anni chu tih nat tum ang sela chu tiang boka tih hlumin an awm tur ani chung te chuan an thu hril chhung zong ruah sur lo tura van tih pin theihna an nei an duh hun a pianga thisen a chan tir turin tuite chungah thu an nei a khawvel hi hremna tin renga hrem turin thu an nei bawk a tin an hriat tirna thu chu an hril zawh huna leilawt atanga sakawlh lo chhuak chho tur chuan an mahni a dowanga a hneh anga a ti hlumang tin an ruang chu khawro pui kawtthlerah chuan a awm reng anga chu khawro pui chu thlarau lam thuah chuan Sodom le Aigupta an ti ani chutah bawk chuan an lalpa chu khen bein a awm kha tin mi te zinga mi te chi te zinga mi te tawng te zinga mi te hnam te zinga mi ten ni thum le a chan ve an ruang te chu an en anga an ruang te chu thlan a phum an phal lowang tin an thi awangin le awm te chu an lawm anga hlimna an siam anga lawmna te an in thon bawkang zawl nei pahnih te chuan le awm te chu an tih hreawm thin awangin tin ni thum le a chan ve hnuah chuan pathian hnena ta nunna thaw chu an chhungah a lo luta an ke in an ding ta a tichuan a hmutu te chuan an hlau ta em em a tin an hnenah hetah hian lo chho ro u tia van atanga oring tak an hria a tichuan chhum zingah chuan vanah an chho ta a an hmel ma te chuan an hmu renga tin chumi lai tak chuan clear nasa takin a lo ngheng a khua chu hmun sawm a then hmun khat a chim ta a lir nghengah chuan mi sang sarih an thi a tin a bak te chuan an hlawa van pathian chu an chawi mawi ta a chung pikna pahnih na chu a reh tawh a ngai te chung pikna pathum na chu a lo thleng thuai dawn e totorot pasarih na tin van tirko pasarih na chuan han hama tichuan khawvel ram chu kan lalpa le a Krista ram a lo ni ta ani chuan satuanin ro relang ti in vana chuan ring takte a lo chuak ta ngala tichuan pathian hma a an lal thut pha a upa somhni le pali thu te chu an bok khupa olalpa pathian engkim ti thei om mek le om to i thil ti theina ro pui tak chu la a ro i rel awangin lawm thu kan hrila che hnam te chu an thin ura tin i thin ur chu a lo thleng ve thunga mithi ro rel sak hun le i bawi zawl nei te hnenah te mi thiang hlim te hnenah te milian le mi te i hming tih tu te lawm an pek hun le lei ti chetu te tih chhiat ve thung hun chu a lo thleng bawk a ti in pathian chibei an buk a tin vana pathian biakin chu an hawnga tichuan a biakinah chuan a thuthlunna bawm chu a lo lang ta a tin kawl phe te aw te khawpui ri te lir nghing te rial nasa tak te a lo awm ta ngala bung som pahnih na hmeichhia le dragon tin thil mak ro pui tak vana a lo lang ta a
hmeichhia nia in thuam a ke hnuaia thla awm arsi sawm leh pahnih a siam lal lukhum khum alo awma ani chuan nau a paia nau veina in a sa hrama tin thil mak dang vana alo lang le a ngai te dragon sen lian pui lusari le kisom nei lal lukhum pasari khum alo awma a mei chuan van arsi hmun thuma thena hmun khat chu a hnuka leia a pei thlata a tin a hrin hun a nau chu a lem theinan dragon chu hmeichhe nau hring tur hma chuan a ding renga tin fapa hnam zawng zawng chunga thir tianga ro rel tur a hringa tin a fa chu pathian hnenah le a lal thut pha chuan lak chhovin a awm ta a tin hmeichhia chu thlalera pathian buat sai hmun a neihna chuan a tlan bova chutah chuan ni sang khat le zahnih le somruk an chawm theihna turin tin vana chuan indona lo awma mikel le a van tirko te chuan dragon chuan dowa dragon le a tirko te pawh chuan an do ve a nima sela an hne talova an hmun chu vana a awm ta bawk hek lo tin dragon lian pui rul pui tar diabola le setana an tih khovel zong bum tu chu an pai thlata a leia an paia tirko te pawh an pai thlatel ve a tin vana chuan oring takin tunah chuan kan pathian chandamna le thil tih theihna le ram chu alo thleng ta a Krista thu neihna nen kan u naute hek tu kan pathian hma a chhuna zana hek thin tu chu an pai thlata si a nima sela beram no thi sen awang le an hriat tirna thu awangin ani chu an hne ani thi ngam khopin an nunna an ngai ne boka chu wangin o van tele a chhungom te u lom ro u leile tuifin riat chung apike diabola chu hun tlem te chau anei ti ein hriat awanga thin ur em a in hnen a lo chuk tak awangin ati ka hria a tin dragon chuan leia pai thlak ani ti ein hriat vele fapa hring tu hmeichhia chu ati du da ta a ti chuan thlalera hmuna chuan a thlaw lu theinan hmeichhia chu mupui lian tak thlakhing ni an pe a chutah chuan rul pui hmu phak lova hun khat le hun te le hun chan ve chhung an chawmang tin rul pui chuan tuya a len bo tir theinan hmeichhe hnungah chuan lui ang mai hian a ka ta tui a pik chhuaka nima sela lein hmeichhia chu tan puya lei chuan a ka a anga dragonin a ka ta a pik chhuah lui chu a lem zo ta a ti chuan dragon chu hmeichhe chungah chuan a lo thin ura a thla la awm pathian thu pek te zawma isua hriat tirna thu pom te chu a do turin a kal ta a bung som pathumna sakol pahnih ti chuan tuifin riat riau phawa chuan a ding ta a tin sakol ki som le lusari nei tuifin riat atang lo chuak ka hmu a akia te chuan lal lukhum som awma alua te chuan pathian soichiat na hming te a awm boka tin ka sakol hmu chu keite ang ani a ake te chu savom ke ang an ni a aka chu sakei bak nei ka ang ani tin dragon chuan a hnena a thil ti theina le lal thut pha le thu neina na satak a pe a tin alu pakhat chu thipui khophial a hliam angin ka hmu a nima asela a thipui khophial tura hliam chu adam ta a ti chuan lemi zong in sakol chu mak an ti a an zui a tin sakol hnena chuan a thu neina chu a pek awangin dragon chu pathian chibai bukin an buka tin sakol ang hi tunge oma tunge do thei om ti in sakol po chu an buk boka tin wan na le pathian soichiat na ka a hnena
pek ani a thlasom li le pahnih che turin thu pek ani boka tichuan pathian soi chhia in aka a ang ta a hming le a omna vana om ho te chu soi che turin tin mithiang hlim te a do le a hne phal ani a chitin reng te mitin reng te tongtin reng te namtin reng te chunga thu nei na a hne na pek ani boka tichuan le om zong zong leilung pian ti ratal to beram no nun na bua hming ziak lo piang chuan pathian chibai bukin an bukang tu point beng an nei chuan hrero se tu po sala om tur chu sala an omang tu po khandaya thi tur chu khandaya ti hluman ni ang heta hian mithiang hlim te chu chhel tak le rinom taka an oma tul zialang tin sakol dang le atanga lo chuak ka hmuwa beram no ki ang ki pahnih aneya dragon tong angin atonga sakol masa jok thu nei na zong zong kha amit hmuwa a hmanga leile a chhung om zong zong chu sakol masa jok thi pui khophial tura hliam dam le achu chibai abuk tir boka tin mihring mit hmuwa vana tanga leya mei tlak tir thei khophialin thilmak ro pui tak ati thin leya om te hna sakol khandaya hliam hnu ladama chawi mawi nan amalim an siam turani ti soin sakol mit hmuwa thilmak ti tura thu hmu chung thilmak awang chuan leya om te chu abum boka tin sakol lim chu atong theina tur le sakol lim chibai buk lo piang ati hlum thei bok na turin sakol lim hna chuan thok na apek phal ani tin mi zong zong alian ate in a hausa are thein boy lo po an ko ding lama emo an chala emo chin chia na anei tir hloma chin chia na sakol ming emo a ming number emo nei te chau lo chuan tu man engma an leile an hral theilo nan heta hian finatul zialang chhut thiam chuan sakol number chu chhut ro se mihring number ani si a azat chu zaruk le somruk le paruk ani bung som palina beram no le amite tin kan ena tin ngai te beram no zion tlang ading le an chala a hming le apa hming ziak mi nuai khat le singli le sangli a hna ka hmuwa tin vana tanga englo ri tuitam tak ri ang le khopui ri na sa tak ang ka hria tin ka ri hriat chu tingtang kai tu ten an tingtang kai ri ang ani a lal thut pha ma a le thil nung pali le upa te ma chuan lathar ni om takhi an sa a tin leta tlan to mi nuai khat le singli le sangli chau lo kha chuan tu man chu hla chu an zir thailo chung chu mai chelaka intibol hlo lo te chu an ni nula thiang hlim ang an ni si a chung chu beram no kalna pianga zui tu te chu an ni chung chu pathian tan le beram no tan ra hmasa ber ni turin mihring zinga ta tlan an ni an ka a dot a chhuah reng mi in an hrengai lo soisel bo an ni si a vantir ko pathum thucha tin leom te hna le namtin reng te chitin reng te tongtin reng te mitin reng te hna tlang au pui tura chatua na chanchin thanei vantir ko dang van lai zola thlok ka hmuwa tin ani chuan oring takin aro rel hun chu alo thlen ta ka wangin pathian chu hlau ula chawi mawi ro u van te leite tui fin riat te tui na te siam tu chu chibai buk ro u atia tin vantir ko dang apani na chuan
Babulon khoro pui ami ngai china wanga thin urna wain nam zong zong in tir tu chu atlom ta ti in aron zuya tin vantir ko dang apathum na chuan oring takin 2 point sakol le lem chi bai bukin an chala emo an kuta emo chin chianan nei chuan chung mi te ngei chuan pathian thin urna wain a thin urna nowa engma pol lowa siam chuan inanga van tir ko thiang hlim te mit mu le beram no mit muah chuan meile ka ta ngai sakin anom bokang tin chung mi te ngai sakna mai khu chu chatuanin a chawanga sakol le alim chi bai buk tu te aming chin chiana nei apiang te po chuan a chhun a zanin cholreng an nei lowang ti in an ni churon zuya mi thiang hlim pathian thupek oi tu te le isua zui turin omten tan heta hian chhel tul zialang tin vana tangin oin heti hian ziakro tun hnuah chuan mithi lalpa athi te chu an enga tholang thlarawin ani an thorim na te chu an chol san to ang an thil ti te chuan aron zui ve don si a ati ka hria a khovel bu seng tin kan ena tin ngai te chhum var ka hmu a tin chhum chunga chuan mihring fapa ang tak hi rangkachak lallukhum khuma fawa hriam tak kenga thu ka hmu boka tin vantir ko dang pathian biak in atangin alo chhuaka chhum chunga thu hnena chuan oring takin ifawa kha phorla atro a hun to sia khu leibu angoi to khu ati a tichuan chhum chunga thu chuan afawa chu leya athlaka leibu chu an at ta a tin vantir ko dang vana pathian biak in atangin alo chuak le a ani po chuan fawa hriam tak akeng boka tin vantir ko dang mei chunga thu nei tu chu mai chama tangin alo chuak le a tin ani chuan oring takin ifawa hriam takha phorla le grep hrui ra bor te khu zuk atro grep ra te khu amin tua to khu ti in fawa hriam tak keng tu chu a awa ti chuan vantir ko chuan a fawa chu leya athlaka leya grep ra chu a ata grep sorna khur zau tak pathian thin urna grep sorna khura chuan a theluta tin khopon lama grep sorna khura chuan an rap sora tichuan grep sorna khura tang chuan thisen alo chuaka fing sang khat le zaruka thui ngong thlenga thuk ani bung som pana vantir ko pasari na hremna nunung berkeng tin vana chin chiana dang ropui takle mak tak ka hmu a vantir ko pasari hremna pasari keng te chu hremna nunung berte ani chunga chuan pathian thin urna chu akin to sia tin dar thlalang mei ne na inpol tuifin riat ni om tak ka hmu a sakol te alem te aming number te ne a lalo chuak te chu pathian tingtang kenga dar thlalang tuifin riat kamading ka hmu boka tin pathian boy mosia hla le beram no hla o lalpa pathian engkim ti thei ithil ti te chu aro puin amaka nang namtin lal ber ikong te chu afelin adikani o lalpa tunge iming za lowanga choi moi lowang nang chau ithiang hlim si ithil ti fel te chu ti lan ani to wangin namtin rengin chibai an ron bukang che ti hi an sa a
chung nuwa chuan ka han ena tin vana hriat tirna biak buk pindan chhung nung chu an honga tichuan pindan chhung nung atang chuan hremna pasarih keng vantir ko pasarih te chu puan thianghlim var tak sinin an awma rangkachak kawng hrena in hrengin an lo chhuaka tin thil nung pali zinga pakhat chuan vantir ko pasarih te hnenah chuan pathian chatuana nung renga thin urna a khat rangkachak berbu pasarih a pe a tin pindan chhung nung chu pathian ro puina le a thil tih theihna khuin a khat ta a vantir ko pasarih te hremna pasarih chu a reh hma lo zawng pindan chhung nungah chuan tuma an lut thei lo bung som parukna pathian thin urna berbu tin pindan chhung nung atang chuan oring takin vantir ko pasarih te hnenah chuan kalula pathian thin urna berbu te chu leia leiboro u ati ka hria tin amasa ber chu akala a berbu chu leia a leibu a tichuan sakol chin chhia na nei tele alem chibai buk tu te chunga chuan pan chianna taka achang ta a tin a pahnih na chuan a berbu chu tuifin riata leibu a tichuan mithi thisen angin thisena achang ta a chu tichuan thil nung tin reng tuifin riat om te chu an thi ta veka tin a pathum na chuan a berbu chu luya a le tuikhura te a leibu a tichuan thisena achang ta a tin tui vantir ko chuan nang mi thianghlim hetianga rowi rel awang hian nang om mek le om to ifele anni chuan mi thianghlim te le zawl nei te thisen an chu a nangin in tura thisen vek ipek thung hi in tlak an ni renge ati ka hria tin mai cham chuan ani olal pathian olal pa pathian engkim ti thei i ro rel te chu adikin a felani ati ka hria tin a palina chuan a berbu chu nia a leibu a tichuan ni chu meya mihring em ut turin thil ti theihna an pe a chuti chuan mi te chu sat tak em u in an oma chung hremna chunga thu nei tu pathian hming chu an soi chhia a ama chawi mawi turin an sim chuang lo tin a pangana chuan a berbu chu sakol lal thut pha a leibu a tichuan a ram chu lo thim ta veka tin an nat awangin an lei an se a an na te le an pan te awangin van pathian chu an soi chhia a an thil ti te chu an sim chuang lo tin a parukna chuan a berbu chu tuipui Euphrates a chuan a leibu a tichuan ni chuan lama tanga lal local tu te tana kong chu paisa alo ni theinan a tui chu akang chatta a tin dragon ka atang le sakol ka atang le zol nei der ka atang chuan thlarau bol hlo pathum chung u ni om tak lo chuak ka hmu a chung chu ram huai thlarau thil mak ti thin te an ni anni chu pathian engkim ti thei ani ro puya in dona a hruai khawm turin khovel zong zong alal te hnen an kala ngai te ruk ru angin kalo kal done in ringa puan veng chu a enga thole chuti lo chuan saruakin a lenganga aza mo an muda ange mun pakhat hebrai tonga har mekadon antia chuan an hruai khawm ta a tin a pasarih na chuan a berbu chu boruak a leibu a tichuan pindan chhung nunga tangin lal thut pha ta akinta ti in oring tak alo chhuaka tin kol phe te o te khopui ri te alo om ta a lir po na sa takin alo nginga leya mihring omachin chu tianga na sa reng reng alo om ngai lova
lir nging chuti kova nasa le rap thlak chu chuti chuan khoro pui chu mun thuma lo in thena nam tin khua te chu alo chima tin a thin ur na sat na wain no chu a hne na pek turin babulon khoro pui chu pathian ma a hriat rengin alo om ta a tin thlir kar tin reng abo ta veka tlang te po om talova tin rial lian tak talen tluk lai a rit theuh vana tangin mihring te chunga tla a tin mihring te chuan rial a hremna wang chuan pathian an soi cheta a chu hremna chu an asa em em si a bung som pasarih na no chi zuar chunga ro rel na tin vantir go pasarih berbu pasarih keng te zinga pakhat chuan mi bia ho te tuitam taka thu no chi zuar ro pui tak hrem na chu ken ti rang che leyalal te chuan ani chu an ngai thina leyom te po chu ami ngai chin na wain chuan hrai ruin anom thin atia chuti chuan ani chuan thlarawin thlalera mi kalpuya tin pathian soi chiat na minga khat lusari le kisom nei sakol sen tak chunga chuang hmeichhia ka hmu a chu hmeichhia chuan puan sen duk le sen lar asina rang kachak le lungman tam le tuikep lungin a in cheya rang kachak no thil ten om ami ngai chi na thil bol hlo khat akenga achala chuan thuruk babulon khoro pui leyano chi zuar tele thil ten om tenu tia mingziak a oma tin chu hmeichhia chu mithiang hlim te thisen le isua martar ho thisen a ruin ka hmu a ka hmu vele mak kati em em maya ti chuan avantir ko chuan ka hnena engwangin nge makiti kha hmeichhia le aphurtu sakol lusari le kisom nei thuruk chu ka hrilang che sakol imu kha a om to zeta a om le talova tin leilo ta tangin alo chuak chhawanga boral na akalang tin leia omte leilung pian tirata nunna bua hming ziak lo te chuan sakol chu an hmu huna a om to zeta a om le talova alo kal le don chu mak an lati ang heta hian fin thia matul zialang lu sari chu meiche thut na tlang sari te chu an ni lal pasari pon ni a panga te chu an tlom ta a pakhat chu ala oma pakhat chu lo la om ri lova alo om huna chuan reilo te a om turani tin sakol om to zeta om le talawangei po kha a pariat na ani a pasari te zinga mi kha ani nge nge a boral na a aklakalang tin kisom imu te kha lal som ramla nei lo te ani a darkar khat chung ro chu sakol nen thu nei na an changang chung chuan thukhat wo in an thil ti theina le thu nei na chu sakol an pe ang chung chuan beram no chu an dowanga tin beram no chu ho tu lal le lal te lal ani awangin an ni chu a hnenga tin a hnen a om ko te thlan te rin om te chuan an hne bokang ati a tin ama vek chuan ka hnena no chi zuar thut na tui i hmu te kha mi te mipui te nam te tong te an ni a kisom i hmu le sakol ngei chuan no chi zuar chu an hua anga engma nei lo le saruakin an siamanga asapo an enga main an haralang pathian thu te chu a thlen ma lo chuan adu zong an ti na tur le thukhat an lo vuak na tur le an ram chu sakol hnena an pek na turin pathianin an thin lunga atir si a tin i meiche hmu kha khoro pui leyalal te chunga ro rel tu chu ani ati a bung som pariat na babulon chiat
chung nuwa chuan vantir ko dang thu neina nasa tak nein vanata lo chuk ka hmua aro puina in lei chu a en taveka tin ani chuan oring takin babulon khoro pui chu atlom ta ram huai te omna le thlarau bolhlo tin reng kulbing le sava bolhlo le ten om tin reng kulbing alo ni ta ami ngai china wanga thin urna wain chu hnam zong zongin an in to sia leia lalte chuan ani chu an ngai thina leia sumdong tu te chuan anom sak bol lutuk na chu an hausak pha thin ti in a awa tin vana tangin odangin heti hian asoi ka hria kami te u asual na ate intel lo na tur le a hrem na ate a hrem na te in hmu ve lo na turin a chhunga ta chuak ro u asual na te chuan van po atong ta hiala pathian in a thil ti fel lo te po chu a hre reng si a anina pek ang ngei khan pethung ula a thil ti ang zel chu a le ni in thung rul ula a chaw pol na nowa chuan atan a le ni in chaw pol sak ro u a thil ti ro pui le a in ti nom sak ang zel khan ngai sa in ti lungai thung ro u a ril ru chuan lalnuwa ka thuani mei thai reng kani lova lungai na ka hmu hau lowang ati si a chu wangin ni khat chawa a hrem na thi te lungai te tram te chu alo thleng vekang meya hal ralin a awm bawkang a ro rel tu lalpa pathian chu a chak si a tin leilal angai thin tele nom sak bol pui thin te chuan akang khu chu an thlir huna chuan babulon khoro pui khonget chu achunga apike darkar khat chawa ichunga ro rel na chu alo thleng ta si ti in ngai sakna atuar chu hlau wanga hlat taka dinga achunga trapin an om anin chumang tin leia sumdong tu te chu achunga trapin an lungaya tuman an sum an leitak lo wangin an sum te chu rang kachak te tangkarua te lung man tam te tui kep lung te puan zai sin te puan sen duk te mai mo puan te puan sen lar te nen thing rim tui tin reng te sai ngho bungbel tin reng te thil hlu tak tak le dar le thir le sai lungwara siam bungbel tin reng te nen thak thing te englo rim tui te englo rim tui halmi te hriak rim tui te bero te wine te olive hriak te changphut dip tak te bu te sebong te beram te nen sakor te tolai lir te boy te nen mihring nun na te nen ani ra i thin lungin achak te chuan akalbo san si chia thil tui hnai le mawi zong chuan akalbo san chia tuman an hmule top lawang chung thila sumdong tu ama wang lo hausa te chuan khoro pui puan zai sin le puan sen duk le puan sen lar sina rang kachak le lungman tam le tui kep lunga in chei chu achunga apike darkar khat chawa sum tu chu ti zo zai chu engma lo alo ni ta khi ti in trap le lungai chungin a ngai sakna hlau awangin hlat taka an dingang tin long ho to piang te longa kal thina piang te long mi te tui fin riata na thoka piang te chu hlat taka dingin akang khu chu thlir chungin he khoro pui tluk hi khoi khuange omang ti in an awa tin traple lungai chungin amuk awanga tuifin riata long nei tu te hausak na khoro pui chu achunga apike
darkar khat chawa engma alo ni tak hi tia awin an lu vai vutin an the a o van le nangni mi thianghlim te van tirko te zol nei te u lom ro u ani chuan inchunga ro a rel na chuan pathianin achunga ro a rel ve tak hi ti in tin van tirko chak tak hian bu rot somna lung lian pui ang hi lung ala a tuifin riata a pai thla a babulon khoro pui chu hetianga nasa hian pai thlak ani ang tuman an mule to top lowang tingtang kai tu ho te englo tum thiam ho te phenglong tum tu ho te to torot pu ho te thompo ichunga an sele to top lowanga them thiam kong reng renga them thiam te po ichunga an mule to top lowanga burot somna lungri po ichunga an sele to top lowanga khonwar po ichunga a eng to top lowanga pasal le mo thom po ichunga an hre to top lowang isum dong tu te chu leya million te an ni si a idoin namzong zong bum an ni kha an chunga zol nei te mi thianghlim te leya tha zong zong te thisen chu an hmua atia bung som pakuana chung nuwa chuan vana mipui tam tak oring tak ni om tak hian hallelujah chandam na te ro pui na te thil ti thei na te kan pathian ta ni aro rel na chu adikin a felani ani chuan no chi zuar ro pui tak ami ngai chi na wanga lei ti kholo tu chu ro arela aboi te thi sen chuak phuba chu akuta alak tak hi ati kashia tin hallelujah an tilea tin a khu chu chatuanin a chawang tin upa somni le pali le thilnung pali te chu an buk khupa amen hallelujah ti in pathian lal thut pha thu chu chibai an buka tin lal thut pha tang chuan o alo chuaka nangni aboi zong zong aza 2 million le mite te u kan pathian chu fakro u ati a beram no nupui nei ruai tin mipui tam tak o ang le tui tam tak ri ang le khopuin sa tak ri angin hallelujah lalpa kan pathian engkim ti the chuan rowrel tak hi lim takin lomila ama ichoi moyang u beram no nupui nei chu hun ta si a anupui point pe to ati kasia puanzai sin fai tak var tak sin an phala puanzai sin chu mithiang hlim te thil ti fel ani si a tin beram no nupui nei na ruai the asom te chu an enga thole ti in ziagro miti a tin a hnena heng thu hi pathian thu takani atia ti chuan pathian chibai buka buk turin akebula ka bok khupa tin ani chuan ka hnena heti chuan ti su khai ke chu nangma le I u nau I suwa hriat tirna thu pomte boy pui kan yelom pathian chibai buk zok pathian chibai buk zok ro I suwa hriat tirna thu chu thu hrilna tharau ani sia atia sakorvar chunga chuang tin vanin hong ka mua tin ngai te sakorvar le achunga chuang rin om le dik taka anti dik taka anti chu ka hmu boka ani chuan fel takin ro rela mi ado thin amit te chu mai alang ani a alal lal lukhum tam tak akhuma tin mingziak ama chau lo chuan tu mai nan hriat lo ania puan thi sen kai asina aminga chuan pathian thu a antia tin vana sipai ho te chuan puanzai sin war tak fai tak sinin
sakor var chunga te chuangin an zuia tin aka tang chuan khandai hriam taka chhuaka chu nam tin a sahna tur ani tin thir tiangin an ro a relanga pathian engkim ti theia thin ur na satna grep sorna khura chuan arap sorang tin a puana le amal puya chuan lal te lal le ho tu tia mingziak a oma tin nia khian vantir ko ding ka hmuwa ani chuan vanlai zola sawa thlok zong zong hna chuan oring takin lal sate sipai ho tu sate michak sate sakor le achunga chuang sate mi zong zong boilo aliana te po an sa inei theina turin pathian ruai ro pui tak thena chuan ronin khom ro u ti in awa tin sakol te lelal ho te an sipai ho te sakor chunga chuang kha do tur le asipai ho do tura anin khom ka hmuwa tin sakol chu an mana zol nei der sakol chin chiana nei le alem chibai buk tu te abum thin na thilmak amit hmuwa ti tu kha an man tela an pahnih chuan ka takang meidila chuan anung chungin an paya midang te chu sok sakor chunga chuang khandai aka tanga chuak khan sahlum an ni ta a sawa zong zong chu an sa te in an puar ta veka bung samhni na kumsang ro rel tin vantir ko leilot chabi le khan khai diat lian pui kengin vana ta alo chuk ka hmuwa tin dragon rul puitar chu diabola le setana ni amana kumsang khatatan aphuara leilota chuan a pailuta a khar khuma kumsang khat chu ovei ma lo chuan nam tin abum le to lo na turin achar man ta a chumi nuwa chuan reilo te tan chua le ri turani tin lal thut pha te ka hmuwa achunga mi an thua an hnena chuan ro rel nan pe a tin ni suwa hriat tirna thuwang le pathian thuwanga lutan te thlarau le sakol le alem chibai buk lova an chala emo an khuta emo chin chia na nei lo te thlarau chu ka hmu boka chung ho chu an lo nuwa kumsang khat Kristanen ro relin an oma mithidang te ro chu kumsang khat ave ma lo chuan an lanung ri lova chu tho le na ma saber chu ni tho le na ma sabera tel te chu an eng tholin an thiang limani chung ho chunga chuan thi ni na chuan thu reng anei lova pathian le Krista puithiam te an ni anga ama nen kumsang khat ro relin anom zokang setana ne ani tin kumsang khat chu avei huna chuan setana chu atana ta chuaina omanga leikil lian namte goga le magoga chu buma indona hruai khom turin akal chuakang chung ho tamzia chu tuifin riata chiao vutang mai anni tin leiwang lamda pin an kal chowa mithiang hlimte ri hmun le khodu om tak chuan hualta a tin vana tangin mei alo tla a an ni chu kang ralta a tin an mani bumtu diabola chu sakol le zol nei der omna meile kat dila chuan an paita a ti chuan chatu anin achuna zana ngai sakin an omang lal thut thleng vara ro re tin lal thut pha lian pui var takle achunga thu ka hmu a ama ta chu leile van an tlan bova an tan mun re a om talova tin mithi te chu alian te in lal thut pha ma ding ka hmu a tin le khabu te an honga tin le khabu dang nun na bu chu an hong boka tin mithi te chu le khabu te a ziak an thil tiang zel a rel sakin anom ta a
tuifin ria chuan a chhunga mit thi awm te chu a chhuah tira thi na le mi thi khua chuan an chhunga mit thi awm te chu an chhuah tir bawk a tin mitin an thil tiang zela rel sakin an awm ta a tin thi na le mi thi khua te chu meidila an paia chu thi ni na chu ni meidil chu tu ming po nun na bua ziak an hmu lo chuan meidila an pai boka bung somni pakhat na van thar le leithar tin van thar le leithar ka hmu a van masa le lei masa chu a boral to a tuifin rial po a om to lo ani tin khothiang hlim a Jerusalem thar chu mo a pasal ela a in che anga pe dia min pathian ne nami vanata lo chuk ka hmu boka tin lal thut pha atangin oring takin ngai te pathian bok te chu mi hring zinga lo om ta ani chu an hne na omanga an ni chu ami te an ni anga pathian ngei chu an hne na omanga an pathian ani bokang an mi ta ta mi tuizong zong rufaianga thi na a omle thei to lovanga lungai te tra le tra te nat te po a omle to hek lovang thil masa te chu an ralta ati ka hria tin lal thut pha thu chuan ngai te thileng kim ka siam thare atia tin ziak ro heng thu hi arin omin adik sia atia tin a hne na alo thleng ta ke alpha le omega abul le atop kani tui hala piang ne na chuan nun na tui khurami a thlonin ka pe ang ne tu piang chuan chung chu an lo anga ke an pathian kani anga an ni chu ka fa te ni ang ama ero chu midoi te ringlo te ten om te tual that te in ngai ching te doi thiam te milem bia te do thei zong zong te chan tur chu meile ka ta kang dila chuan omang chu thi ni na chu ani atia Jerusalem thar tin berbu pasari keng hremna hnung ber pasari sin vantir ko pasari zinga pakhat chu lo kala ani chuan hote mo beram no nu pui tur chu ken tirang che ti in mi bia tin ani chuan thlarawin tlang lian pui sang taka mikal puya Jerusalem khothiang hlim chu pathian ro pui na nein pathian ne nami vanata lo chuk mian tira a en zia chulung man tam ber ang jaspi lung ang bai hi ani a crystal lung angin atle ani kul ro pui le sang takaneya kongkhar som le pani aneya kongkhar bula te chuan vantir ko som le pani an oma chung kongkhara chuan mingziak a om boka chung chu Israel a thla te nam som le nam ni ming te chuan ni chhak lampang a kongkhar pathum ma lampanga kongkhar pathum chim lampanga kongkhar pathum thlang lampanga kongkhar pathum a oma tin chu khokul chuan lungphum som le pani aneya chunga chuan beram no tirko som le pani te minga chuanga tin mi betu chuan khua le a kongkhar te le a kul chu te na turin arang ka chak luang a kenga khua chu in bial velina oma adung lam chu awang lam chen ani khua chu luang chuan ate a fing sing khat le sang ni ani adung lam le awang lam le asan lam chuin angani tina kul chu ate le a mihring te dan pa ngain chu vantir ko te dan pa ngai chu ni tongza le somli le paliani tin akul chu jaspi lunga siamani khua chu dartlang thiang lim ang maya rangka chak thiang lim siamani chu khokul lungphum te chu lungman tam chi chitin renga cheimoi ani ama saber chu jaspi lung ani a
a pahnih na chu sapphire lung ani a pathum na chu kalkidon lung ani a pali na chu smaragdin lung ani a panga na chu sardonuk lung ani a paruk na chu sardion lung ani a pasari na chu khuso lung ani a pariat na chu berul lung ani a pakua na chu topazi lung ani a som na chu khusop ra lung ani a som le pakhat na chu huakin tho lung ani a som le pahnih na chu amethysto lung ani tin kongkhar som le pahnih chu tuikep lung som le pahnih ani kongkhar zong zong chu tuikep lung pakhat theuh a siam ani tin chu khokot lai chu rangkachak thiang hlim ani dar thlalang en tlang thei ang mai hi tin a chhungah chuan biakin reng ka hmu lova lalpa pathian engkim ti thei le beram no chu an biakin ani si tin chu khuwa chuan a en turin niangai lova thlapo angai heklo pathian ro puina chuan a ena khon war chu beram no ani si tin nam tin a enga chuan an omanga leialal te chuan an ro puina an lalu tang tin a kongka te chu chhuna an khar top lowang chuta chuan zan reng om don si lova tin nam tin ro puina le chawi moina an lalu tanga tin thilbol lo reng alu thau lowanga thil ten om ti te le dot mang te po an lu thek lowang beram no nun na bua ming an ziak te chau an lu tang bung somni pani na Krista local tin ani chuan a khopui lai taka nun na tui lui khustal lung anga tle pathian le beram no lal thut pha atanga lo chuak mi en tira tin lui kam to ka chuan nun na thing chi hrang som le pahniara thlaki para a oma chu thing na te chu nam tin ti dam na turani tin an chhiar reng reng a om le to lowanga pathian le beram no lal thut pha chu a om to zokang ti chuan a boi te chuan arung an bolanga a mel an hmu anga a ming chu an chala a chuang bokang tin zan om le to lowanga khon war eng le ni eng an ngai lowang lalpa pathian chuan an mah ni en don si ti chuan chatuanin ro an relang tin ani chuan ka hnena heng thu hi rin omina dikani ti chuan lalpa zol nei te thlarau pathian chuan thil lo thleng thuai tur te chu a boi te hnena en tir turin van tir ko atirani tin ngai te kalokal thuai done he lekhabu hril lok na thu poma piang an enga thole atia tin ke zohana heng thil zong zong mutu le hretu chukani tin ka hriata ka hmu chuan heng thil mi en tir tu van tir ko kebula chuan pathian chibai bu ka buk turin ka bok khupa tin ani chuan ka hnena heti chuan ti su khai ke chunang ma lei u nau zol nei te le he le khabu thu pom tu te boi pui kanialom pathian chibai buk zok ro atia tin ani chuan ka hnena he le khabu hril lok na thu te hi zep su a hun chu alo thleng don to si mi fel lo chu ti fel lovin om reng ro se mi bol hlo chu ti bol hlo in om reng ro se mi fel chu ti felin om reng ro se mi thiang hlim chu ti thiang hlimin om reng ro se ngai te kalokal thuai done mitin an thil tiang zel a pek turin kaloman ka hnena oma ke alpha le omega amma saber le anung ber abul le atop kani nun na thing chunga chuan thu an nei theina tur le kongka chuan khuwa an lu theina tura in su fai te chu an enga thole pona chuan ui te doi thiam te in ngai ching te tual that te milem bia te
dot ngai na le dot manga piang te chu an oma kei isua hian ko san ho pol te tan heng thu hi in nena hriat tir turin kawan tir ko karon tirani davida pulpui le athla arsi eng tak var par chukani atia tharau le mo chuan local ro antia asia piang in local ro tiro se tui hala piang local ro se adu apiang in nun na tui hi athlonin la ro se klipna hele khabu shillok na thu hria apiang ka hriat tire tu point heng thu hi abel cha chuan hele khabu hremna ziak te hi pathianin achunga abel cha ve ang tin tu point he shillok na le khabu thua mi thua lak bo chuan he le khabua nun ziak nun na thing le khothiang hlima achan chu pathianin ala bo ve ang heng thu hriat tir tu hian ani ka local thuai done atia amen local to che lalpa isua khongai na chu mithiang hlim te hne na omro se amen